Hello, hei vawiinah Ather Scooty showroom opening an nei dawn a, kan chhungkua in min sawm a, ih lak kan phur tawh em em a, mahse vawiinah chuan kan la thei lo mai thei leh la thei thut mai thei bawk a tira Scooty thar a haw phei chak tawh em? Eh chuan program te kan rawn ti lang dawn a, lo en ang u. Aw ti hian Ather chu kan thleng a, hei hi a nia chuan hriat tur chu helai hi Tata ah Zothan Auto Works thlen hma chiah ding lamah khan a nia maw chuan tah hi kan lut dawn a ni. Ka rawlh e lut phei ru Hello Chuan kan han lut a hei Ka lut e lo va thu mai ang School Mizoram Kan vlog vel a hei Chuan hei ei thar te a lo awm a Nalh khawp mai. Angte enge i ti ve heta? Hei lak ka tum deuh a. E a lak thei mi vawiin a. Keini bak an la dam. Hei hi kan tlangval te a lo chhuak daih mai. Chuan hei kan scooty tur ho a ni te. E khei heta kan boss a lo awm tak khei chi ve ang. I block ve a mi? Aw kan tha kan tha. Hei keini pawh kan rawn kal ve a. Helai mi hi kan lak tum chu ni helai rawng hei hi ah a nalh khawp mai. E khei zawr em hi kan chi ve lawk a i zai dawn mi kan ti tha ve aw kan tha e mahni khan i dam lo deuhin ka hria a i tha lo dawn mi zai ve a aw e a nih chu vawiin a thui kan pelh e chuan zai nghal dawn tha hle mai. Hei hetah tunah a servicing lampang kan hawng phawt ang a kawr le ka kal ve ang one two three chutah ribbon kan chep chat dawn a Arthur nen kan kal ve dawn a ni a service center lam hi kan hawng dawn a ni. Ather Ather servicing kan hawng a kan lut chhin dawn a ni chhungah enge awm helai hi a silna hmun a ni awm tak a ni a chuan hetah kan kal zel a Arthur nen chuan hei hi servicing na e hei u zo eng a pawh ka rawh le. Chuan hetah hian hei ah hmun thumah hianin bike kha scooty kha enkawl thei dawn a chuan helai hi a spare parts vel awmna a ni dawn a chuanin chuan hetah customer lounge te hei helai hian nakinah chuan thutthleng te an la dah turah kan ngai a. Chuan hei a hmunpui zawk ti la a showroom ah zawk khan kan lut phei leh a. Vawiinah hianin a chahbi min tan dawn a, an sawi dan chuan chahbi hlanna kan nei dawn a ni vawiinah hian. Hei a showroom hetah Airtel khi an ziak a. He video chhuah hun hi chuan duh duh a kal theih tawh ang a, chuan lo va en ve ngai lo va test drive vel thin dawn nia. Tikhan a showroom pawh kan hawng a kan thu leh ang a tunah hianin program kan hmang dawn a ni. Good afternoon everyone. MST Motors HRI in mena Pathian rawngbawltu ka ni a, hetiang hunah chuan sorkar mi pawimawh te sumdawnna lo pen tiin khawvel hi kan ta nei ngai lo a, chekhat a kan pa pek thin a, kan ram chu khilai van chauh khi emaw kan ti thin. Chawpawng a rawn chhiar dawn pawh a, i ding dawn a ni. Chuanin. Awm zawng zawngah Mizorama buaithlak ber chu kawng chho kal a ni a. Ei thar hi chuanin helaia kawng chho kan neih zawng zawngah hian kan test tawhna chin a am veng chho tih te veng hnuai chho min zawh lohna pakhat mah a nei lo. Khutah college veng atanga veng hlui chho chho lutuk ah te pawh chhuak chho zo vek a ni. Hei a an ve maw tlang nuam chho te khi tlan ve thei em tih te maw a veng hnuai chho pawh thei asin kan tia kei a tia khan zawhna chi hrang present a ni a bawihte hawng rawh le wow notebook te pen te kut tum te aw pen pen hold tur a nih kha wow pen stand a nih kha dawhkan a dah chi maw hei an rawn. Hei scooty ah kan chuang tihian chaw kan dawh a chaw dawh lai kha kan ti lang thei lo va tihian chaw kan ei vel a ni kan chhang chhe khawp mai a chuan chaw kan ei a dinner hei. Hei hi either awm dan chu a ni a helai hi motor a nia chuan a ke ah khan belt in a inzawm a aw chuan helai hi thutna a nia khawilai nge battery kha baite hei hi battery a ni hi tih zawng kha a ni mai a khawl chu chhe tur pawh tlem khawp mai. Chuan thil an sawi pakhat tha ka ti em em chu hei hi kawng chho ah a din hianin a brake hmet miah loh pawh hian amah hian a ding tawp a auto hold te intia chuvangin a buai thak loh a tha em em a ni.